North Delhi Mizo inkhawm member te leh vawiina hun dang atang te pawha Lalpa in a lo kal zawng zawng te Lalpa Isua Krista hmingin chibai ka buk cheu a, hei vawiinah hruaitute duhsakna lawmawm tak ka lo chang ve leh a, ka lawm em em a ni. Vawiinah hian Pathian thua kan inpawl hona atan a thupui hi Mizo tawnga han dah kha ka thiam lo deuh hlek a, tunlai ah chuan kan hmang lar viau a, hei value system kan ti a. Value system tih hi Mizo tawnga tawite a fel deuh a han dah kha in thiam zawk mai thei a, ka zuk dah fuh thiam mai lo deuh a, tikhan kan hrethiam vek tho va, duhthlanna nge ni ngaihhlut tur dik te kan ti dawn nge ni, kha kha ngaihhlut tur dik han tih ngawt kha chuanin a khawp zo lo deuh lek bawk si a. Chu chu vawiinah hian zir ho ta ila tiin ka rawn thlang a ni. Pathian lehkhabu thu hmun hnih a mi kan chhiar anga pakhatnaah chuan Johana lehkhathawn pathumna chang khat atanga chang li kha chhiar hmasa ila. Upa chuan Duhtak Gaia Tih tak zeta ka hmangaih a hnenah chuan Duhtak i thlarau chuan malsawmna a hmuh angin engkimah malsawmna i hmuh leh i dam thei nan ka tawngtai thin a ni. Unaute lo kalin i tak zia, thu taka i awm thin zia chu min rawn hriattir lai khan ka lawm em em si a. Ka fate thu takah an awm tih ka hriat a liam a, lawmna nasa zawk reng ka nei lo ve. Tin, Chanchin Tha Mathai ziak bungruk chang 31 atanga chang 33. Chutichuan enge kan ei ang emaw, enge kan in ang emaw, eng sinin nge kan awm ang emaw tih lungkham suh u. Jentail ten chung zawng zawng chu an zawng thin a ni. Chung zawng zawng chu in mamawh tih in Pa vana min a hre reng a ni. A ram leh a felna chu zawng hmasa zawk rawh u, tichuan chung zawng zawng chu a pek belh chhah dawn che u nia. Pathianin a Thuthianghlim kan chhiar kan zat dan malsawm rawh se. Value system tih kha ni e, sap tawng a ni a, amaherawhchu a sap tawng eng emaw te te hi tunlai hian kan hmang lar tawh tho a, inhrethiam ta ila a fiah tho a a ngai a. Social science hemi discipline hrang hrang atanga mi in an define dan chu a tam mai a, psychology atang te leh sociology atang te thil dang dang philosophy atang te pawhin mi in an sawi fiah a, hei in chhiar thin anga kei pawh ka an chhiar lawr thin a, mahse chutianga technical deuh hleka an han hrilhfiahna hrang hrang te chu kei chuan ka zuk sawi fiah leh thiam mai tawh pek lova zawk a na. Keimah lama a fiah dan angin ti ngawt mai ila, hlimsang tawng takin keimaha a chian dan han ti ta ila, mawl te in ti hian sawi fiah tum ta ila, thil tha leh tha lo, dik leh dik lo, hlu leh hlu lo, mawi leh mawi lo, fel leh fel lo khatiang tehna kha keimahni ah hian chhungril ah hian a awm a ni. Chumi kan tehna chhung ril a chu a pawimawh em em mai a, kha teh thawm kan nei a zir khan mawi kan tih zawng te, tha kan tih zawng te, hlu kan tih zawng te kha a inang lo tak thluah mai ni. Chu chu kan value system kha a lo ni reng mai ni chu. Kan value system a inan loh chuan kan ngaihsan zawng kha a inang lo ta a. Kan value system a dik loh chuan A hlu lo zawk buaipui vak ngaihhlut vak te. Kan value system a fel loh chuan a a tha lo zawk chawisan vak te a awm thei ta a. A tehkhawm dik kha keimahni chhungah hian a awm kha pawimawh ta em em mai a. Tichuan. Tunlai kan nun, kan thalai nun te ti ila, kan khawvel a, kan politics te pawh hi ti ila, kan buai deuh nuai nuai te pawhin kan hre mai thei a. A bul ah chuan kan value system lam fel tawk lo hi lo ni duh khawp mai a. Mi amah ah khan a chian nalh chuan a ngaihsan zawng a um vang vang mai a, a value system a dik chuan thil dik tak kha a um chat mai a. Chu chu kan nei kha a pawimawh em em mai a, tukinah hian zir ho ta ila tih kha ka rawn rawt a ni. Amaherawh chu in la lawn leh nge ni in dawt fel tak a sawi kha ka thiam mang dawn lo deuh te kan hria a, ka rilruin kan sawi chhin kan sawi chhin thin a, a buai deuh luai lai te pawh a awm anga a ngaihthlak dan min lo thiam sak turin ka ngen cheu a. A hmasain Zawhna ah hei kan thahnem deuh a, kan thu thui deuh put bawk si a, informal deuh a hetia dawhkan kil a sawi ho ni se chuan a zawh te han inzawt keuh keuh ila a fiah duh mai thei a. Hmun thenkhat ah chuan a zawhna ang zawk te pawhin ka zawt a, Thil pawimawh hi eng nge ni? Mihring tana pawimawh leh hlu leh tha hi eng nge ni? tih kha kan han inzawt ta a. Chhungkua ang zawng te pawhin kan chhungkaw tana pawimawh, kan chhungkaw tana tha hi eng nge ni tih te, tin nu leh pa te tan chuan kan fate tana pawimawh leh kan fate tana tha hi eng nge ni? A thalai tan a mimir hrim hrim tan, mihring tan hian eng nge hlu, eng nge tha, eng nge pawimawh tih kha kan han zawt ta a, chhanna hi a tha duh khawp mai a, an chhang a, thenkhat chuanin rinawmna te an rawn ti a, thenkhat chuan hmangaihna te an rawn ti a, thenin thuawihna te an rawn ti a. Hei hi ka phuah chawp a ni lo a, khatia mi ka zawh a an rawn chhanna tak tak ka lak khawm kha a nia. A then chuan pian thar a pawimawh ber te an rawn ti a, a van dik hlawm em ti ro, then chuan hmangaihna hi pawimawh a ni te an rawn ti a, taimakna te an ti a, then then chuan zirtirna tha, kaihhruaina tha hi kan mamawh a ni, chu chu pawimawh a ni te pawh an rawn ti a, then chuan thutak hi pawimawh a ni te an rawn ti a, tam tak kha awm a nih chu. Tikhan an rawn sawi ta a, kan han list thla ta dan dan a, tah chiah chuan zawhna dang pakhat kan han inzawt leh a, a ni le. Heng hi a pawimawh ber ber, mihring tana pawimawh ber ber in rawn thlan khawm kha a ni ta a, a pawimawh leh zual kan tih a kha rem dawn ta ila priority settings ah chu a inang Chiah kher lo thei a, mahse heng hi a tlangpuiin mihring tan a pawimawh ber ber an ni tih kha in rawn thlang khawm ta a, a nih leh heng ho atan hian in hun engzat nge in invest, hun engzat nge in hman, tha engzat nge in sen, sum engzat nge in sen, rilru engzat nge in sen, tawngtaina engzat nge in sen, kan han inti chat chat a, an nui deuh zel a ni. A chhan a awm a. Heta kan rawn thlankhawm mihring tana pawimawh leh tha leh tul ber ber kan thlankhawm hi chu ideal vek a ni. Ideal leh real hi hran awm. Hei hi kan theihnghilh thin a. Ideal niin a ni tura kan duh ho kha maw kan rawn sawi pawhin pianthar reng pawimawh ber maw. Hmangaihna pawimawh ber, Pathian a pawimawh ber, thutak a pawimawh ber kan han tih pawh khan a awmzia takah chuan ka nunah chung chu pawimawh ber se a tha dawn mang i aw kan tihna chauh a ni. Kan ideal chauh a ni. A reality tak takah chuan heng lo lir hi kan buaipui zawk mah mah a ni. In awi ang aw. A ideal a kha chu a awm a, a tha pawh kan ti mahse a tak tak a kan buaipui leh kan hun tam zawk kan va hmanna, ngaihtuahna tam zawk kan senna, kan sum tam zawk kan invest na chu enge kan tih chuan heta kan sawi lan loh deuh hlir hi a ni tlat mai ni. Tichuan a reality tak takah chuan kan nun ina buaipui ber ber chu sum te, Maw? Education te, in leh lo te, eng eng nge niang? Ka han thawhkhawm leh rih dawn em niang? Ah, tiang kha a awm teuh mai a, e. Incheina te maw? Nula ho tan phei chuan hmelthat leh lan mawi maw? Vun nalh a, sam nalh, sam mawi a khang zawng zawng kha e hriselna te pawh a pawimawh a. Kan buaipui ruk em em kan sawi duh vak lo pakhat a awm a, chu chu larna hei popularity. Heng te hi celebrities eng emaw gifted deuh mi langsar leh te hian hmingthanna an um kan ti thin a, mahse a ni chuang lo. Kan vai hian mi acceptance maw mi thinlunga hmun pawimawh luah hi kan chak theuh a ni. Society-ah mi ina an pawm nih hi kan duh a, an duh an ngaihhlut nih hi kan duh vek a. Lar kan han chak zia chu social media rawn chhuah atang hian a rawn chiang thar zual tual tual a. Nula hovin, tleirawl hovin an status a an update a, hnuaiah chhe lo hle mai tin an rawn comment a, Lawm lutuk aw, nang deuh a lawm chhe lo ti velin a han chhang a. A sawm vel a rawn tlar tawh kha chuan lawm e, lawm e an ti thla deuh tawh a. 30 40 vel a rawn awm tawh phei chuan thanks an ti deuh vel mai mai tawh a. A tam viau hnuah phei chuan ty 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 maw a in la celeb chho tan deuh ringawt tawh. Mahse buaithlak deuh chu hengah te hianin An deuh lawk khanin Tagore School-ah i Parent Teachers Meeting-ah kan va kal ve kan nu nen. An Principal in thil a sawi pakhat chu problem kan nei, thil thar deuh hlek awm hi a awm a, kum tam a la ni lo va a ti. Class ten, 11, 12 khatiang tleirawl ho a eight, nine te pawh ni maithei. Chung ho zingah chuanin crisis pakhat rawn awm chu depression. Hei hei depression chu kan hre common em em tawh a Mizo te zingah pawh van buai thlak takin. Chutah chuanin depression chi hrang hrang kan lo zir ve thinah pawh kan zir tel ngai lo, textbook ah pawh kan la hmu ngai lo thil thar lo awm chu a sawi chu Facebook depression hi a awm a ti tlat mai ni chu tleirawl ho zingah bikin hmeichhe tleirawl ho a ni mai thei ang. Facebook depression an neih dan chu an status te an han update a, like an tam lo khan depression an nei thin a ni tih. Khatiang khanin mi ina min nar riau a hriatna, min ral ban bik riau a hriatna, society ah a pen leh riau a awm a inhriatna maw? Mi hian min pawm ve vak lo vem ni, min ngaisang ve lo vem ni tih inngaihtuahna te khan khawharna te nge ni depression te khatiang kha a lo siam thei kha lo ni awm a. Engpawh ni se i lar te mi ngaihsan ni te hi kan chak theuh a ni. Amaherawh chu kan ngaih mi ngaihsan ni kan tum dan leh mi attention va draw kan tum dan a inang kher lo va. Mi zak zum deuh chuan mi zinga langsar taka va inpho lang zawnga mi attention draw an tum lo a, kan thianpa in a ti, mi attention draw hi kan tum teuh va mahse kan tactic hi inang lo mai mai a ti. A then chuan in fiamthu sawi a, hetia thiante zinga eng emaw ni deuha han tih deuh ham ham a mi attention draw te hi an ching a. A then chu ngawi reng a lo awm a mi attention draw te hian tum a tia a ngawi reng tactic te pawh kha lo awm ve a ni awm e. A tawp a goal chu mi attention lak hi kan duh theuh a ni tia ngaihsak hlawh nih hi kan duh theuh a. Enga pawh chu ni se khatiangah khanin thil tam tak hei sum te education incheina in leh lo ro a car te fashion a thil tam tak kha kan buaipui a ni tiro. Kan value system kan han sawi dawn a, pawimawh kan tih zawng kan list ah chuan tha tak tak hlir a kan list thla teuh. Piantharna atangin an tan a, hmangaihna thu tak kan han ti thla a, van ropui teh lul em tiro, mahse kha kan buaipui hman leh si lo. Kan buaipuia chu thil dang hlir kha lo ni leh si. Chutah chuan mahni pawh vawiinah hian in en chiang leh theuh ta ila. Kha kan homework hmasa ni ta sela. Tichuanin tuna kan han sawi ho development a sum, education, incheina, hmel lan dan, popularity a hriselna khang ho kha a pawimawh lo a ni miah lo. A pawimawh lutuk. Tuna kan chhiar zawh chauh ah khan Isua ngeiin a sawi a. Chung zawng zawng chu in mamawh a ni tih hi in Pa vana min a hre reng a ni, a ti a ni. A pawimawh lo tih ngawt tur a ni lo. Sum te pawh pawimawh a, hriselna te pawh pawimawh a, in leh lo te pawh pawimawh a, silhfen mawi te pawh pawimawh a, hmelthatna te pawh pawimawh, engkim kha pawimawh vek a ni. Chu chu Pathian pawhin min hriatpui a ni tih hi Isua ngeiin a sawi a ni. Amaherawhchu chu aia hmasa tur chu a awm a, amah hi a ram leh a felna, Seek His kingdom and His righteousness, nge ni a ram leh a felna chu hmasa ro tih an Mizo tawng a sawi intihna chiah nge ni maw tih hi thalaite chuan kan ngaihtuah maithei a. Pathianin thu a rawn neihna, lalna a rawn channa maw, His kingdom, Pathian lalram ah nangmah i lo awmna tur kha a pawimawh hmasa a ni, a ti na ni chu. Chu chu a ni ta. Tin, kan changchhir pakhatah khan let leh ta ila, Hmangaih Johanan lehkhathawn a ziakah khan Gaia, tunge a nih chiah hi kan hre thui lo a, Gaia hi a lehkhathawn dawngtu a hi. Chumi hnenah chuan thil a sawiah khan a lehkhathawn hmahruaiah pawimawh a rawn sawi chat a chu thil pahnih ngaih pawimawh deuh mai a rawn nei a ni. Eng eng nge ni kha? Kha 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 chu i chhang dawn teh ang a kan inzawt ta ila thusawi a ni nawm loh nan. Aw, pakhatah chuan thutak a awm kha a pawimawh a ni tih kha rawn lang ta a ni. Hei, i tak zia te thu tak ei awm thin zia te a sawi thla a, a sawi thla zel a, tawpah phei chuan ka fa te thu takah an awm tih ka hriat a liam a, lawmna nasa zawk reng reng ka nei lo, a ti a, thu taka awm kha pawimawh a ni tih kha rawn lang ta a ni. Chu chauh chu ni lova pawimawh dang kha awm tel ve a nih chu, enge ni ta le ta kha. A sawi hmasak zawk chu engkimah malsawmna i hmuh theih nan leh i dam theih nan maw? Material blessings pawh aniang hriselna nen khami well-being a kha enge ni hmuingilna, malsawmna, damna, hriselna kha lam mihring lam thil a pawimawh kha a sawi a ni. Chu chu a han ngai pawimawh pui em em phawt a, chutiang atan chuan ka tawngtai pui ngat ngat che a ni tih. Amaherawh chu chu aia pawimawh chu a lo awm a, ka fate thu taka an awm a liam a lawmna nasa zawk reng reng hi ka nei lo ve, a ti ta. Hei, khawi khawiah maw kat kual ve thin hi kan ni a, lehkha zir tein hmun dangah te kan awm a, rawngbâwl tein bial hrang hrangah te kan awm a, tikhanin kual nasa ve khawp tawh mai a, kei pawh hi. India ram hi ka fang chhuak ve deuh thaw a ni ber tawh e ka ti a, a chhim tawpah kan awm tawh a, khawthlang tawpah kan awm tawh a, hmar lamah hian kan rawn awm leh bawk a, chhak lamah kan awm tawh bawk a. Chutiangah chuanin hmelhriat thian hrang hrang kha kan chhar ve bawk a, kan inkawm a, tihian unau ang mai te kan awm a, an inkalbosan leh daih a, kum tam hnuah te kan han inhmu leh a. Chutiang hun a lo awm chuan kan han inchibai a, lo pawhin thiante nena tihtina an chanchin te kan han sawi chhuak a. Chutiang hunah chuan ani kha kuari a nei a, JCB nen a inbun rup tawh asin, a che thei lutuk an tih te, a then chu Minister te pawn ni. Ka kit ka lo tih ve thin, min zui ve dan dan thin te kha ka pu tih ngai te khan lo ni ve tawh a, Minister te an lo ni ti khanin mahse chutiang a nihna ropui leh tih tak tak an rawn chan te chuan min ti lawm viau tak na a, honest takin sawi ta ila ka lawmna ril ber leh lawmna thuk ber min pe thin tu chu a ni kha. Kohhran upa ni tawh sin. Pastor ah ti zawng khan a kal ve sin. Saint Edmund's College a kan zirpui thin ka thianpa ve em em mai Darlawn khua chu Excise ah hian a lut ve a, Inspector emawni kha a thleng chho ve a. Mahse ban deuh a chanchin ka zawh leh chuan a ban na reng tawh a ni chu i puti Evangelist a inlet daih lo man tia. Mahse, ho ti deuha min hrilh lai khan kei chuan a va ropui ve aw, thianpa chu ka van ngaisang em aw ka ti a ni. Khawvel zawng chuan a ropui phah vak lem lo vang, a hlawh pawh tlem zawk ang, amaherawh chu kha pa kha a ngaihsan awm hi ka ti a. Chutiang zel chuan Johana hian a sawi chu, Khawvel muingilna te, malsawmna te ka dil sak che a ni, hriselna te pawh ka dil sak che a ni. Chu chu i tan a pawimawh tih ka hria a ni. Amaherawh chu ka fate thu taka an awm tih ka hriat aia lawmna nasa zawk min pe hi thil dang a awm thei lo reng reng tih kha a sawi a ni chu. Vawiin in ngaihtuah theuh ta ila nu leh pa te pawhin pastor te meuh pawh hian kan fate rawn nih chho atan hian eng hi nge kan awhpui ber tih te pawhin challenge atan inneih ta ila a tha awm hle hian ka hria. Niminah Aizawl mi pakhatin mi rawn phone a, kan inbia rei fu mai. Chuta rawn sawi chu mi mang ang in an lo pan a, an lo inkawm zo chauh hi lo nia. Chuta sawi chu a rawn pantute khan an fate chungchanga an mang anna leh rilru hahna kha an va kawm kha lo nia. An fate khan an duh loh dan khan tikhanin kawppui leh an duh loh zawng khan lo nei vel nen tiang karah khan chhungkaw boruak a chhia an inhir fo tikhan buai chho ah khan an lo va kawm kha lo nia. Chutah a rawn sawi amah zawkin a rawn sawi bel a chu ngawi teh thil hi kan thlir kan thlir a a lang fiah deuh kuar kuar chin hi a awm tawh a. Zoramah hian Lalpa hian a duh loh zawng titute a en zuina hi a lang chho ta zel a. Chuvang chuanin mi rethei chan ai ei ruk saka thianghlim lova inhai vura intimilian ho bulah hian awm hnaih loh hi a lo him dawn a nih hi. Lalpan an zuihralna tur a relpuiah khan lo va inrawlh ve a, lo va a a zar zotu a lo va tel ve loh hi a tha dawn a ni tih hi a rawn lang chho ta mek a ni, a rawn ti rawt rawt a. Enga pawh chu ni se, Pathianin hring hranin misual leh mi eiru leh khatiang te kha a hrem zel dawn em dawn lo em kan sawi thei lo, Pathian thu thu ni keini ai aia malsawmna dawng leh an fate ah pawh tluang leh fel tak tak, entawn tlak tak tak te pawh an awm tho ang. Amaherawh chu kan awh zawnga hi kan kan value system a zir hian eng hi nge kan um kan fate tan pawh eng nge kan awp tih kha inngaihtuah ngam erawh hi chu tul khawp mai. Chu chu ni sela. Tichuan, Mizo thalaite zingah leh Mizo mipui mimir hrim hrim zingah hian eng hi nge hlu ta ber le? Zoram boruak te han thlirin, kan politics te han thlirin, he laia mawi tak mai a list kan ziah tar a kha chu tikhan i lo awm tha rih ta sela, a tak tak hian eng hi nge kan um tak ber le tih hi ngaihtuah ta ila. Thil pawimawh ni ve vek si, tha tak tak si te khan ni, sum te, in leh lo te, hausakna te hi thil tha, thil sual a ni ngawt lo a nia. Ringtute chuan taima taka thawk a, mahni intodelh mai ni lo, midang tana malsawmna tling khawpa hlawhtling tur pawh hi kan ni a, rinawm taka thawk a, hlawhtling khawpa thawk tur hi kan ni. Chuvang chuan sum te hi chu kawng tawnga sawi hnawm ngawt tur pawh hi ni chuang miah lo va. Amaherawh chu a pawimawh hmasa tur leh a lo zawk tur theihnghilh a khang zuk a a priority setting a dik loh khan kan buai thin a, a hmasa tur zawk hmasak loh khan. Tichuanin tunah hian eng hi nge kan buaipui lem tak ber tih hi in en ta ila, Mizoram mai pawn lovin India ram hrim hrim te pawh hi an thlir ila, development ah te hian kan rual bawk a ni tiro. Development hi kan ti reng mai a, infrastructural development te aniang chu ram hmasawnna ruhrel pawimawh khatiang lam lian te, industry te, power generation te thil tam tak a awm a. Chung te chu kan rual awt a, kan um a ni. A pawimawh teh meuh reng a ni. Chung min pe thei ram hruaitu te chu kan duh a ni. Zoram ina development a kan rual awh zia ka ngaihtuah hian tunah chuan khatiang min pe thei tur a piang nia kan rin ngam hi chu eng pawh hian kan thleng ngam, kan thleng phal tawh ni awm te hian ka hria a. Kan sakhuana leh kan rinna pawh hi kan hralh phal vek tawh hian rinna ka nei ni kan tui hal lutuk kan rual awm lutuk. Mi ruala kal chu sawi loh mi hnungah hian hnaih deuh hlek tal te pawhin um ve phak hi kan chak a, a dik a ni kan dinhmun atang hi chuan a dik ngawih ngawih. Amaherawhchu a lo tlan thui tawh te Europe leh North America, Western Europe leh North America ah te chuan development an study a, an concept hei mi postmodern thinking atanga development an thlir dan chu dang leh daih tawh. Hetia infrastructural development lian pui pui leh sum tam tak lo kal hum hum te mihringin kan that pui ber em tih te an zir chiang an zir chiang leh tawh a. Chuvang chuan Green Party movement te rawn lar chho va tikhan eh mihring in zah tawnna in hei capitalistic elite oriented development lian lutuk a khawvel a kal mup mup te mihring tan hian a lo tha ber hauh lo va ni tih te an rawn sawi leh daih tan tawh a. Kan environment te nena en a sustain, sustainable development, mihring society kal zel tur nana hrisel, khawtlang nun hrisel heng hi kan ngaih pawimawh a hun ta tih te an rawn tlang au ve leh thung ta. Kan sawi tum a chu eng pawh hi sum pawh chu kan va um ang a, kan kham bak barek karah khian lung lung in hlir pawh hi kan lak tlem khat vek ang, chu chu a tha e. Amaherawhchu chung zawng zawng aia hmasa zawk leh pawimawh zawk tura chu helaia ka value system kha Isua value system hi ni phawt rawh se. Chumi hnuah chuan ka sum um dan leh ka hnathawh dan leh ka eizawn dan tur pawh a inrel fel mai ang. Bible-in min hrilh a, He rilru Krista Isua pawh awm bawk kha nangmahniah awm rawh se. A ti a, sawi thla zel a kan sawi thui lo ang a, kha rilru Isua awm kha, Isua value kha kan value lo ni ve rawh se, a tihna a ni ta a. Galatia ah chuan a rawn sawi leh a, Paula chuan, Ka naute u Krista chu nangmah a nia, siampui tina awm hma loh chuan nau vei ka vei leh che u hi, a ti a. Isua Krista kha keimahniah hian a zia leh lo puitling rawh se. Tin, thil hmun dang leh kan hmuh chu keini chuan Krista rilru kan pu a ni te an han ti ta hial a, Tirhkoh Thianghlim te chuan. Kan rilru a zawk hi Krista rilru ni selang, chumi hunah chuan bjp hi a tha a ni, kan hmasawnna tan leh kan ram tan hian a tha a ni kan tih chuan a tha. Congress hi a tha a ni kan tih chuan a tha, mnf hi a tha a ni kan tih chuan a tha, zpm hi a tha a ni kan tih chuan a tha. Kan duhthlanna siamtu kha chiang hmasa phawt ila, a that leh that loh tehna mit fiahna kha helai value system ah hian fel phawt sela. Chumi ni lova Sum emaw, hamthatna emaw kan neih theihna tura kan beisei a nih phut chuan eng dang zawng zawng pawh hralh leh compromise phal vek ang chi a kha a hlauhawm a chu ni ta a ni. Tleirawl nun atang pawh khan tehkhin leh ta ila a tawpna lam atan a value a kha a fuh loh chuan Mite thinlunga a tlak nat dan tur leh mite pawm leh ngaihsan lar a tum danah kha a fuh loh chuan ama taksa zahawmna pawh kha a hralh zel tawh mai a ni. Amaherawhchu miin Isua a rahbi a tuka a rah ngei a, chutah chuan awmhmun a khuar chuan mite thinlung a tlak nat dan tur kawng chu a kawng dangin a rawn insiam ve leh mai ni. Kan sum hai luh dan te pawh a ni ang. Isua nena hnathawk hlawhtling tak tak, Entawn tlak tak tak ram leh hnam tana chhen fak awm khawp an awm. An value system a dik chuan sum kha a sual a ni reng reng lo. Amaherawh chu mi value system a a nei fuh loh chuan sum hrim hrim a nih phawt chuan eng pawh pawisa lova tih duh maina kha a rawn siam ta a, a hlauhawm ta a ni. Chuvang chuan a ni a, helaiah hian Johana chuan, Malsawmna i hmuh theih nan te, i dam theih nan te hian ka tawngtai a ni. Nimahsela chu aia pawimawh hmasa chu a awm a, thu taka i awm hi pawimawh a ni. Ka fate thu taka an awm aia lawmna nasa min petu zawk reng reng a awm lo ve. Thu takah hian awm ila hlauh tur pakhat mah a awm lo, bjp pawh hlauh awm lo, Congress pawh hlauh awm lo, maw Sakawlh pawh hlauh awm lo. Thu taka kan awm chuan a tawk em em, thu taka awm si lova kan chak zawng leh kan it zawng um kha a hlauhawm ta a ni. Chuvang chuan vawiinah hian kan rilru teh khawng rawn siamtu a kha chiang sela, dik sela tiin kan insawm a ni. Chu chu Isua, Isua value kan neih theihna turin Pathianin a thu kan zah tan mal min sawmsak rawh se.